Pasalțha Thanzinga Bung thumna ziak tu Lawmkima Hmar tei rei lui an thlen chuan chau pho nuam deuh hi alo oma chuta ria mai chu nuamin an ringa anin ngat ta a ria buk tur chu zan khatluk zalna tur ti in uluk lo fashion hian achunga changel na an zara an du tok dera kalkhama chuan khonge zanria chome tur kan zong te ang sa kapel khat e mai ti le lui hnar lampan chu arwal ngala koili vela kal hnu chuan lui kam shui duk mun azuk chal lo tla zan chu a muta a adu aya lata wang chuan ve hnai le deuh tum chuan han pen le a sajuk chuan aron mu ve ngal ti sha tak hian chelo chuan aron en ve ta vau maya Pasalțha kalkhama chu ading chota achengam to bik silo reingial an innen hnu chuan zukchal chu angaya ngam ta nge ni a hoi son ta a suti rual chuan Pasalțha khama chuan asilai le kang fatin uluk tak chuan atina a han met puak ta dur maya zukchal chu silai pu rual deuh thol chuan a zuang zoka mau mun lama chuan a tlan lut ta daya Pasalțha kalkhama chuan a hlat em awang chuan a thel a ring dewa ma se aka nawa chian sha ma du awang chuan sajuk omna chu apan phei ta ngala sajuk din na zon vel nia a hria ta thlen chuan a han en kwala thifar engma chu a hmulawa a zuan top na vel nia arina en le chuan thisen hi alo per thota film khur tak chuan mau hmuna tlan lu na chu apan phei ta ngala thi chu abotam tel tela mau hmuna thlen chuan uluk tak hian a han thlek ma sa a mawa te chuan thisen chu atat pheizel zul maya mau hmuna chuan alut zui ta ngala in chung dung chen vel tur alut man or ti chuan zukchal chu zangthal hwal hian alo tlu a athi to ti chu achiang renga awa bel hnai fata alianin aki tela chu alo tha em mai le ngala azuk chal ka to te ki ai ma chuan aki chu azar nal le ngala akai zatha a chhata na in a chhol china an buk lampan chuan a chuk zui ta ngala buka thlen chuan nge na chuan engei lo hona isilai puak ri kha ka shepa kania o alo ti vata Pasalțha khama chuan han fiam chu du viau ma se khwa atlai lam to nen zukchal ka palom mole ti te i han boi pui vat ti ang ati sok soka nge na chuan e heu zanria chome lektur iwa du lian ve mole ti in alo fiam sha ma sajuk sa chan tur chuan an kal ngala an han thlen chuan nge na nan muchia chu e khai lompa hei aya zukchal lian hi kala mu hau lo mai ka ti aki tela chu aliani na moi viau le ngal ati bora a bob le adar te chu an hloi zunga asadang te an san zo chuan mawan sa ta an ban phak to vela chuan an phuar kanga sajuk lu le asa chu an khai kang ta thlo a zinkal mai an ni awang chuan zanria me tur azang ti chu tle man hlepa abob pakhat chu an la boka buk lam chu an pan san ta a buk an thlen chuan khwa athim roi chu ani to a sajuk bob chu an chan sok soka an mei chhemna a chuan an rep ta ngala azang ti mau bura chum hlat pa chuan an ti malmala an sa chum a min chuan zanria chu puar takin an eya buka chuan an tuzal ta ngala an chau boka an muhil zui ngal bora zanlai ar khwan hun vela chuan Pasalțha nge na chu har zoka thil ri deuh bup hi a shengala abula silai chu aban ngala a thu chuak ngal chema tha eng deuh rui hnuaya chuan a han hoi kwala sajuk bob ru an paina a chuan thil dum run hi a muta a mun tak chuan a en ringa a chele zau thin chuan a hria a arile ta bupa chiang le zwala a han en chuan keipuya ni ti a she thei ta a asilai chuan an tin wanga kap lo chuan asilai chu ada thale da zoka kan saka ilo tem ve ni mo ati sapa Pasalțha khamala chu amu hil tuina samai si ngoi reng chuan apuan sina in lukhu pin amut san vele ta daya kola eng chan ti chuan Pasalțha khama chu a hara a tho ngal thuaya ma bur kengin lui lampanina kal ngala
luya thlen chuan a hmai te chu a phi fai thuak thuaka tui u ma chuan tui a bir khata buk lam chu pan le ngala zo chhum te asiam zui mol mola Pasalțha nge na po chu aron har ve le ta a e khai Pasalțha chu tlukin lo hare kha choi lo chuang der to ni mo ti chuan ron be ngal bor bora khama chuan khaya zan lai tho po kha ka sherenga lom min veng tu ka nei cha ekatia kamu hille tamaya ni kha alo ti sam e ta Pasalțha nge na chuan nang hi chu shed lo po hi i nei lovani hi ti pa chuan a tho chuak ve ngala an cho chum le sa chum a min chuan na thial na in an funa an sa chum te chumau theya an da a an sarep chu na thial na a funin an aka puk jing lampan chuan te rei dai ka in an kal le ta a khwa an lu ma lutuk an du lem la awangin muang changin an kala tuk chuan e hun vela chuan korte pakhatan thlenga chuta chuan an cho phone chu an theta tuk chuan an bar ta a an bar zo chuan an chu e thutlak rual pa in vaibel an zu khutal tala an chu e te an del rual nu chuan puk jing lampanin an kal le ta a fere san hun vela chuan kot chu an thleng ta a an han thu ha adam le te a ti chuan kho chung lampan chuan an kal le ta a khwa an thlen chuan nu naw le tar chak lo bak chu hmu tur an lo om meu lova nge na pukap ki mate in an thlen chuan alo re deuh thia pa nge na chuan kapu in omem a han ti a putar hian khu bar pa hian ome lo lu dro alo tia in chung chu an lut ngala nge na chuan kapu khai lo dam mo a han ti a pukap ki ma chuan e khai nge na la ni rengin hote lo thuro u kha i thian pa kha tu nge ni ve o inu adamem alo ti sok soka nge na chuan ka thian pa hi kan khon bol upa pulian khama fa pa kal khama kha ani hi kanu pu adame hei kan lo zin chung chu khamate ina hian kanu chu alo om ri ang kanu chuan na ngai tua che a ipu han to te chin kan in shekhat e maya ti a kan lo kalani hi ti in apu chu achanga pukap ki ma chuan keila hi kani khwa to lo pulian khama fa pa Pasalțha kha in take khama ipa dam mo a han ti a khama chuan odame rin ai takina shisela ama to ka ala chak ve via ve a han ti a pukap ki ma chuan avalom om ve o ke ai ni pa chu a upashat zo ka sin keila hi ka chak vak to si lawa nge na te nu fa po ka ron tlo thei to bik si lo ba ti adam chuan a lom ome ipa asun ma e matin ni atinani a han ti chuai raya nge na chuan ni e kapu kapa hian min thi san ma lu tu kani ma se hei thing del lo lung del lo tana fam chu kan lo puitlinga kanu po a chavia fania khonge midang ho hian om ti chuan apu chu a han zot le ta i u kam lova chu sapelin an ram chuaka an nu her liani chu no pang ho nen thingphurin an chuak ta ni kha a han ti a eng egemo an soi chuan an ti a kapu hei khama hian nimin tlai azuk chal lian deuh maya ka pa asa tlem kan la a abak zong kan khai tha a la tur hi an omangem o a han ti a apu chuan chenom tlang wala om kha khonge kan kawange ati chuan khama chuan kapu angai love tunge hming ti chuan alo zot wata pukap ki ma chuan chal liana ani khamo ati chuan khama chu chuak ngala reilo te a chuan tlangwal pathum nen chuan an lo luta an sazuka na mun te chiang takin an lo shila tlangwal te chu phur takin an chuak ta ngala khamale nge na po puk jing khwa chu fangin an leng kho thonga zanja kil hun ma shet chuan an ho a in an thlen chuan herliani chuan ehe nge na te chu indam mo khama nangni thian tun hi chu inin thla theidon lovani hi ti in alo be bora nge na chuan uher kandamalom hei khama hi chu nupuya nei atang chuan min thla mak mai ti in a han fiam pa zawa khama chuan anupui muzo lo karon zon pui pa ani hi a han ti chuan heri chuan zon pui takte hei aleng tar tak ngal do ne alo tia an nui dar dara zanja te nei kham nu chuan khamate chu leng chuak lovin pukap ki male heri te nen chuan an ti a an tui phian maya
leng hon ar khwan hun ma shet chuan le ka pui chu an ron rap ri rapa tlangwal o hian piher kan lo thlenge aron ti chuan an thowa sajuk lu chu le ka puya chuan an da ro maya asa enge mozat chu an da boka nge na chuan challian enga tinge sign lo da ve du alu min lo hon hi atok via ve alo ti vata challian a chuan asa tam lu to ka kan phur zo lo che pani kha atam lo kha ti le a chian te nen chuan an kal ngal da ya sajuk sa chu an rep ngal mol mola khama chuan piher muro u hei ke ni sajuk sa kan rep hi kan lo vilange an ti chuan an mut san ta a an chian dun chuan engemo an soya an nui le kur thina zanlai ara khwang al ti chuan nge na chuan kan sare po hul viau to imu ve to ang miang an ti a piheri mutna phasa chuan an mutangala reipo an mutma chuan zolbuk vela chuan silai apuak ta dot maile ral tia au thomina ron zui ngala pasalcha khamale nge na chu an tho ngal vata anipte pui ban le silai chu an la a piheri chu lauthong takhian ron tho ve ngal boka pasalcha kal khama chuan in run fo mai hi chu a chalo mang take o lompa zolbuk le lal in kha an be nge rin oma kan chung te hingolama wada ila kan le don nia ati sok soka ti chuan pasalcha kal khama chuan pukap ki ma chu zo takhian a pom nola min lo zui ru ti le ina changa chua chu arwal ngala nge na chuan naupang pahnih chu pom nola piheri le an fapa tleirol te nen chuan pasalcha kamanunga chuan an zui ta a in thlango lama chuan an tlan thlak puya athim deuh bok nen putara pom bok nen duang chuan atlan sak pui theilawa ngo chung an ru chuan kal khama chuan ti hian beng cheng lovin lo om ula kan ron lam le ma che u chu in lo om reng don nia ati sok soka heri fapa rol thar te chuan kapu helaya hian pu kasha kan lo omang tu man min mulawang ati chuan khama chuan ole a chalutuk khoilai nge kan lo zuyang che an ti a rol thar chu akal vata khama chuan putar chu apom le nola puglam chuan pan le ta a puk chu alo thale maya abiru viau mai le ngal nen nge na chuan kapu heti hi chuan in himang kan kalange ti le puk chwa san chu an rual ngala khama chuan kan pong va po vengon chuan a feldon love mi le sa min chian lovin min lo sai ve palange khonhwai lama hian lut thla ila ral ho chu an hnung lama kan beile don nia silai hlo le amu kan nga boka an ti sok soka khonhwai lam pan chuan an tlan ngal zara silai chu ala puak phau phawa puk jing lam chu an tom to hle maya zolbuk la akang duai to mai nen an pasal tha somni zet sapelin han lo chuak boxi akoto pa an chang tak meu to a khamate chian dun po kalzelin ral ho hnung lama chuan anom ta khomong lam in thum lai chu alo kang hlua me eng chuan chet pu ati ol sam sota khama chuan pan hnai ze lila phen tur tam na lai dewa changin kan kap le donya ti in malam chu an pan le ta ngala thingbul phen tur tam na lai an thlen chuan mi pahni hi an mu thei ngala khama chuan lompa solai thingbul so bela ke in helaya mi hi kan silai kan ka zo rualin ommun kan son zelanga tam tak nia min sha thei chuan an zam mayang a han ti a ti chuan an in chen ta ngala khama chuan na silai chu an tin wangwanga a met puak ta dur mai le pakhat chu a hlom ngal noka nge na silai ron puak ve le dota pakhat chu a che ngal twara khama chuan ring tak hian puk jing wal rual te u zam hau su chanpui tur che uin kan lo kale ti chuan han aw waka silai chu an lam hoi chuan ron puak ngal zota ral ho chu an hnung lama changa ron kap tu anom ta ka chuan an chi ai chan der maya khamale nge na chuan akha to kin silai chu an met puak reng boka an silai muthok chuak la chu a thon lo chin chiang viau bok nen silai pu apiang chuan ralam chu an thule top zela an hek ta hle maya puk jing lam chuan chanpui tu an nei ti sha in an ron nor na sau mai boka silai chu apuak zui ngal chota
khamate thian dun chu an tlan ton zak zaka an silai ka ro ve le an tlan sona silai mon thun le ngal zela ralam Pasalcha ni ngei tur hian kholek wal rwal te u zam hak su aron ti tak lau lawa chuan khama chuan ngun lian a bok mo kholek ho mai chu ti in a thin rim ta hle maya puk jing wal rwal te zam bi khau su mel ma ho chu kan hwal vek to e kholek ho kha in pek lo chuan kan hwal vek chewa kan ka phlum vek ang cheu nge na chuan ti pa in pakhat chu an thal le topa chuta khaman aka thluk bul chi ami silai le kwal zak lai chu asai thluzui le tol boka kholek ho chu an mang ang tak zet to a silai mu an thun zo le chuan khama chuan abi ruk na thlak le in kholek ho in pedonem a han ti le a thingbul phe na biru hi awa mule hlau mai le akap zui le chhuaya chu pa chu a che chota puk jing lamin an ron hnai chil to bok nen kholek ho chu an chep ta hle maya Pasalcha kal khama chuan ngun lian in pek lo chuan kan that vekang cheu o chang fal hian ati ta piap maya chu o chungun lian a chuan a chiang khop mai le azam chu a khur ta dera ngun lian a chuan e heu nang ni in ni mo engwangin nge kan buaina in ron in rol ve nang ni nen buaina kan nei lo ve o khur ti chuan a han ti a chu vele nge na silai chu puak chhuaya ngun lian a chu che thota atlu zoi ngal noka puk jing lam la in an no chep to nen chanpui tu an nei ti sheranin an phur zwal sau to si kholek lam chu an Pasalcha ber an ka thluk ta ka chuan khama chuan in pedonem ti le asilai chu me po an rual le chhuaya chumi rual chuan puk jing wal rual te u an pek du la chuan kan bo to don ania ring tak chuan a han ti a ralama chang chuan pakhat hiron au chuak ta kan tlome kan nun chumin zo asham ra u aron ti ta chul maya puk jing Pasalcha ni ngei tur hian in pek chuan in ral thuam ti da thla ula helai mun zo la ya hian ronding khom ra u ti in aron au zui ve ngal boka kholek wal rwal ladam chun te chu an kal khom hal soka mi som ni vel bak chu an ni to lova puk jing Pasalcha chuan in ban chunglama phar vek ro u a han ti tuara an ban chu chunglama an phar sapa puk jing wal rwal te u phuar vek ula lal in kota in lo khal khom don nia ati ngala kal khamale nge na po an bi ruk na atanga chhuakin an mi man te lam chu an pan ve ngala an mi man te omna an thlen don chuan kal kham ithi ve thawang ti le silai puak ri thwai chuan ron zui ngal maya Pasalcha kal khama chu paidora atlungal thora nge na chuan lompa icha em alo tivata khama chuan o cha e so poi pa son min lo ka pani alu kala khopang ti le rang takadin chu arwal ngala asilai chu nge na apea achempuya phor ngala ngun lian nang hian min that lawang ti le ngun lian lama chuan tlan phei rwal ngala ngun lian chu amal pui silai ka na wang chuan alo ding on tai maya chempui vai mai thei tur chuan alo in ring rana Pasalcha kal khama abula thlen chuan alo bo ngal ropa achem chuan alo vai popa ma se achem chuan engma poi asoi velo Pasalcha khama chem vai chuak ngal fwa chuan dimna telmap lo hian ngun lian ngong chu achok zok mai le athu zoi ngal noka alu chu leya atla sang ngal nola khama chuan avoi tam tha min tum to kangai dam fo chi ani kha ithi a hun ta ni hi ti pa chuan a in hera Pasalcha nge na lampan chuan akal ngala puk jing tlangwal ho chuan an lo thlir thap boka Pasalcha khama chu ngun lianan a oma akan awang chuan thisen a hlo na sa to hle maya akal lai chu amin deuh sul hian a hriata painok nokin ni kho shelo chuan athu zoi ngal nok boka Pasalcha nge na chuan zinga pa ti in alampan chuan azwang dok ngal zoka apom kanga zinga pa ti in a awak waka changfan fan ro o han ti a Pasalcha twar selini kha thi theila nilavania inu pui fanaute an shil haidon e mai ke takpo hian ti in aw zui mola puk jing walu pa pakhat hian tlangwal te ne na chuan Pasalcha kha zon vat ula lal ina lu pui ro u bolpu in ko ngal don nya alo ti vata kal khama chu rang takin lal in lam chu an pan pui ta ngala
kolpo alo eng chander to a mi puite chulal in kot zola chuan an zinwai nuaya a then an lo trap rong boka Pasalcha kal khama lal in an zon thlen chuan bol pu chu alo om to a lal zamwa ka chuan bol pu hne na chuan kha kan Pasalcha kha han en kol ngal watte kan khwa min chan him tu ania adam ngei tu rani khonge a thian pa kha ati sok soka chuti lai chuan Pasalcha nge na chu apute biru ko chuak turin akala a ko chwa zo chuan a le ngal wata lal in twal a thlen chuan wal upa pakhat hian thian pa kan lal pa in lal in chunga lu turin ati chekha ti in alo shila lal in chung chu alu zui ve ta ngala lal zamwa ka chuan Pasalcha nge na chu emo azota ti chuan lal zamwa ka nen chuan Pasalcha kal khama chinshia tumin abula an thu nai ngala puk zing ho chuan an mi man te chon hnung khera lal in zola chuan an ching chitir thapa kholai chu thisen hian a bol sen ngoi maya mithi ruang alet phung mai bok nen wal upa man kunga chuan puk zing wal wal te u kola eng ta kan mi le sa enge maza tin nun na kan chana apoi tak zetani kan ral man te veng tu bak chuan ruang seng hoi na I thokang o mel malam ruang ho kha kil khata in da khom don nia a han ti a tlangwal ho chu soinon le ngai lo hian an ti tur chu ti in an phengal zunga lal in chung lama chuan Pasalcha kal khama chu thi chhongin alet renga Pasalcha nge na chuan a thut chil renga lompa changro thi thei ni lavanya Pasalcha twar chel ini kha khatyang mi doi zep utha ka ithi tur ani lo atimol mola bolpu chuan Pasalcha kal khama chu abo isom mol mola a hliam te chu a shufaya damdoi ama siam chop te chu a hnoi mol mola silai mulu na te chu a hno a thi chuak po atop ta a uluk tak chuan atuam zui ngala bolpu chuan lal zamwa ka hne na chuan lalpa thisen a hlo hnem ema a oma silai mulu thi ana le boka adar hnung lama hian atlanga a ko chung lam chu a khoi lo ni in ka sia a twar chel maya adam chuak le mang chumo ti chuan la shila lal zamwa ka chuan I thei to kha han chwa te khai kan bol te Pasalcha kal khama ani hi chan thei kan ni love alo ti a bol pu chuan ole lalpa alo ti wata puk zing warwal ten ruang an seng khom zo hnu chuan ni po alo chuak der to a lal zamwa ka chulei ka pui tlang sanga chuan londing chuakin an mi man te hne na chuan engwanga min ron run nge in ni a han ti win tuara kholek Pasalcha pakhat chuan okhur hlak hian lalpa kan ron run chan cheu kan shelo kan lal kulliana le upate Pasalcha ngun liana ten rawan rela kan lalpa kulliana chuan tlang aw tirin tlangwal zong min ko khoma puk zing kan Pasalcha ngun liana hova run turani kalngam lo kan om chuan soiro u ka that thawang cheu ati awangin athu kan hial ngam lawa kan lo kal ve top mayani a hanti a lal zamwa ka chuan ka Pasalcha te u in mi man te hi khung ula nakina an chung thu kan rel don nia a hanti a puk zing Pasalcha te chuan lal in pi a an mi man te khung na an siama chuan an khung ta a lalpa zamwa ka chuan puk zing walwal te ka khomi pui te u kan Pasalcha te sairam chwa lanin kan rin lo kara run kan tok thut maya kan tlangwal pakwala in nun na an chan pha le ngala alung chiat thak tak zetani chuti rual chuan lal thang vunga khwa bolte Pasalcha pani kal khamale nge na kan khwa an ron zin lai ani hlawa wa nei thak takin kan khwa chuan kan him pha ta ani hi an chunga lom thu soisen lo kan ba ani bolte Pasalcha kal khama chu liam pui tuarin thi ngamina om mek le ngala kan thei to kin kan en kolang ani tur ang kan ni zo to a mi puite thamwang takin om to ila tuk chuan rel turin mani in lama I ho darang ule ka khwa puk zing warwal te ka chuang tak zet chewani in ha via vin karinga tom nga in kan tlangwal thita te phum na tur thlan in lai ngal mai don nia a han ti dapa mi pui ho chu mani in lampanin an ho dar ta a tlangwal ho po thlan lai turin an kal dar zo ta a Pasalcha nge na chuan tuk chuan chu lal ina abar ve ngala
tuk chuan an bar lai chuan Pasalțha kalkhama chu ron hara mit fia lo ruai chuan a bul vel chu an thlir kwala a shok za chu a khu ta khar khara thikhar hlom chu khu chuak ta thlor maya a khu thom chu sha in nge na le lal zamwa ka chuan tho wata an pan phei ta ngala an vathlen chuan nge na chuan e khai lompa ilo har to mo lom tak hian han ti a kalkham oma thikhar om chu a so sak hloya komchar tuk vera chuan a the chuak ta daya Pasalțha kalkhama chuan khonge ka om otham chhal chuan han ti a lal zamwa ka chuan puk jing lal in chunga I ome ha dam tak khan omro alo ti wata Pasalțha kalkhama chu anui lui saka amu hil zui le takngal maya nge na le lal zamwa ka chuan tuk chuan chu bar le in an kalsan le ta a tuk chuan an bar lai chuan lal upa ho pon lo lut khom le chak chak to a chen chu Pasalțha khama bula chuan an thu a lal zamwa ka ten tuk chuan an bar zo chuan lal zamwa ka chuan a upa te hne na chuan e khai tuk chuan te in bar manem lo la bar lo te in tom chuan va bar ve ngal ro u a upa te bula chuan a han ti a thutmun a han rema vai bel a chan ngala lal upamin kam lawa chuan lal pa kan mitang te chung thu hi engtika rel nge kan ti le a han ti a lal pa zamwa ka chuan muang chang hian mithi chung te ina ikal kwal photila kan Pasalțha te ruang thlak zo a kan mi man te chung thu chu kan rel mai donem niang kalauti deva a han ti char chara lal upa ho po chuan cha an ti tlang hle maya upamin kam lawa chuan kan lal pa thu chu a cha ka ti hle mai a han ti chuan upadang te po chuan cha ti in an lo zom ve clear boka lal pa chuan heti hian chhuakila in le lo chan te I tlo kwal photila mithi in lam chu kan kwa le don nia ati chuan an thowa Pasalțha nge na hne na chuan e khai hei chhuak kan ngai si a khama chu ilo ompui mayang chu bol pu po lo thleng le chep to ang ati chuan pon lama an chhuak zui ngala a upa te pol chuan an zui chhuak ve ngal boka bol pu in lal ina thleng chuan nge na hne na enge a an aron ti wata zing lama a har thu le amuthi zui le tak mai thu te a tho a hnok tak thu te chu alo shil wata bol pu chuan Pasalțha kalkhama pang chu a han deka asa hle maya khosik akaya ni hi ti le puan nem fai chu ala a tui votin a pangsa lo dep ta che a han ti a nge na chuan puan hu chuan a pangsa chu a dep ta a bepa reng boka amang angri ru le maya a pangsa a dai deuh nu chuan a thopo a pangai chhole ta a nge na chu abula a thu renga ni avan lai zol ti chuan Pasalțha kalkhama chu aron meng le diara nge na chuan alo ko wata khama chuan lompa kadanga varo ve thi le tho chu atuma nge na chuan lompa ti hian muri ro thi in alo chel wata bol pu chuan tui chu aron la wata adang non lek chu an lem tira khama po har ta dewa nge na bula chuan min ngai to asu ka thatu ania hei engchen nge ka lo mu thil to le thi ina zota nge na chuan ni vanlai zol hun ani e alo ti wata khama chuan kalu hai riau mai ti in amai mit chinga amu hil zui le ta bora behliang mun hun vela chuan lal le upa ho chu in chunga anon lut khom le chak to a Pasalțha kalkhama mutna pindan lam chu an pan ngal hloma lal zamwa ka chuan Pasalțha nge na hne na chuan e khai engein lo an ti in an zot fata nge na chuan a chan chin zong chu alo shila lal le upa te chuan e adam chuak don ani chu alom om hle mai an ti sapa lal chuan nge na hei ro rel tur kan nei si a kan han rel photange ati a ro rel tur chuan pindan chuan chwa san zui le ta ngala thutmun te an rem fel nu chuan lal zamwa ka chuan kan mi man te chu engtia han ti tur nge ni ang ni an lu kan tan ve kang nge sala kan tan tir don an Pasalțha pakhat soidan kha chuan enge min run chan po shelovin an nun na chan hlawa wangin an tongpong ron tho chwa ve tok mai ani a han ti chara lal upa pakhat chuan lal pa ni e an lutan vek tlak chu an ni nge mai
an poi eng ma kan soi lova min ron run top chu ani maya aron ti a upamin kam lova chuan lalpa kan mi man te hi thu zot fia vele photila ti chuan thutluk na chu siama ol per lo mo aron ti chara midang an ngoi tak nuwa chuan lal zamwa ka chuan kan upamin rotna kha tha ka ti riau maya enge in ngai dan ni hlom le a han ti chuan lalpa acha alom an han ki tlang tliara an ro rel na chu an ti top ta a lal le upa te chu leika puisang a chuan an chuak ta chama mi pui ho po an lal te ro rel she chakin lal in kot zol la chuan an lo zi nuai to a an lal te chwa hnu chuan mi pui chuan ngoi ngal thapa lal zamwa ka chuan ka khwa le tuite u ro rel na thu soitur ka nei lova atla chopin ro rel na chu kan kalpui don ani ka pasal tha te u mitang te kha ron shwai chhuak ro ule a han ti a mitang te chulal in kot zola chuan an din tlar tir ta pa ta lal zamwa ka chuan ole tuna chuan ro rel kan chan to ang a han ti a mi pui chuan lo aw dura a chen chuan an lu tan ro u ti chuan an lo awa lal zamwa ka chuan ole lo ngoi to ula kan mitang te thu ka zo don ani a han ti chuan mi pui chu an ngoi ngal dua ka lal zamwa ka chuan an mi man te ko pa chuan in chung thu kan rel don ani that vek thei che u kan ni ti po in chat ka ring thudik takin min chang lovani chuan in lu katan vekang engwanga min ron run nge in ni vin tak chuan han ti tuara an mi man te chu an ngoi thap hloma an tong to don love moti hnuwa pakhat chuan lalpa khongai takin min ngai dam sham ro u thudik kan soi vekang kan ron run na chan che uchu kan lal kul lian na chuan atlang wal ho min ko khoma in khwa hi min run tir ta ani an ro in ron hon sak vekanga an sial po in ron kai ho vek turani kan pasal changun lian po acha nge kan pasal changun lian chuan in khwa pasal cha te hovin mi som ni lai sairam chuakin an kal ti a sheboka chu wang chuan in khwa chu ol sam taka run thei mai po a in ringa kan poi soi lo run chu kan du lo viawa ma se kal ngam lo le du lo chu tha tho min tuma wangin kan lo kal ta ani in khwa kan ru na wang hian kan thiam lovani a han ti dapa a soi zo vele chuan an mi man zinga pakhat chuan lalpa in khwa hian zamunga ti hming puan omem chu chuan in pasal tha te om lo thu chu kan pasal tha ngun liana a shil ti thu ka sheru ani tin kan lo run chan che u hi chu kan lalpa le upa te kan pasal tha te ruwa man na ani a ralak suma hausak an tum wang ni in kangaya in ma lok po khan sabwal kan runa in melmak na om hau lovin lal le upa ho chuan ralak sum le kan sial kai ho te chu anin sem vekani a han ti a lalpa chu a thin rim hle maya a ha chang chu a chial bap papa wal upa man kunga chu kovin zamunga a omem en ngal ro u a om chuan heta ron shwai nga lang cheu a han ti chang rapa wal upa man kunga le tlang wal pali te chuan zamunga te in lam chu an pan ngala an kal liam hnu chuan lal zamwa ka chuan a upa te bula chuan an thu soi te kha adikin ringem do chu an soi ka ring hau lova thi sen po alwang hnem to boka an nun chu kan zwa mai do nem ni a han ti a lal upa ho chu an ngoi thapa upa min kam lova bok chuan lalpa do chu an soi ka ring lo tlat mai an lal kulyana le upa ho nom chen na du wangin an tlangwal ten nun na tam tak an chana an ni hi chu an nun zwa po ka poi tilong aron ti ta a lalpa chuan ka upamin nge I thu afingin I rot na chu om ka ti pui khop mai che upadang te khan enge in ngai dan a han ti a upadang ho chuan lalpa in rot na tha kan ti an lo ti ve boka wal upa man kunga le anaw te ron le chuan lalpa zamunga chu tuk in varchiana khan anu pui le afa te shwain buar pui lam an panani omi a han ti a lal zamwa ka chu a thin rim hle maya kan zamunga mai chuan min lo phat san ve mo ti in avai bel don chu a se ke rapa bung thumna atop ta kan thon thu chiar te min lo ngai thak sak tu ten khongai takin min lo share sak zel bok min lo share sak zel ula I
min la subscribe lo tin la omani chuan min lo subscribe bok don nia